nu patuak thar Paul le bi te chuan video siamin anin ton dan te an lo soya Poland restaurant na a propose dan te lo soi chuakin chuti lai chuan bi po adam lo nge nge atuka chuan ram hnuaya bi te chung ko ina chuan honeymoon mang turin an chuak ngal chu mun chu khopuya tangin a hlain midangin an tlopo meulawani an wathlen chuan an hlimin an phurdun hle a bi pa chu sapel nuam ti tak thin ni in banga chuan savom vunte an lo tar vu bok zanlama chuan Paul chuan chu ina an bungro le an in chungchang te chu lo zot chiangin bi chuan a hriat dan angin alo hrilfia tui taka an muthil nu chuan pon lama tangin thil eng takin alo chhun luta atuk zinga chuan Paul chuan banga savom vun antar bok chu nalati ema wangin alo en le vungvunga bi hena chuan aparam wa thin dan te chu zotin bi chuan aparam wa na akal ve thin thu alo hril chun lama chuan longa te chuangin Paul chuan tui chu anel lo mel hle a biero chu aphurin tui cheng turin ain buat sai mase tuya han khoi chu alo vot hle a tui chen chu an thul le ta ni chumi nu chuan chu hmuna tanga hlawak lo restaurant chuan thilei turin an vakala mase mi pakhat thinrim mel jet mai bak chu hmu tur an lo omlo chu pa chuan anin khar thu lo soin bungro te chu ati chia a Paul le bi ten chu mun chu sanan tumlai chuan chu pa chuan lo ti dingin bi hena chuan a hriat zong ani thu alo hril chu pa chu uil ni in bi pon alo hre chuak ve ngal an no pan lai chan chin te soin uil chuan chu restaurant chu anu puita ani thu le ama in a en kol thu te alo hrila uil nu pui eni po lo chuakin Paul le bi te hena chuan chu mun atanga chuak wat tur chuan alo ti a mase uil chuan eni chu tharum nen lo beng dain Paul le bi te hena chuan anu pui chu anom sam vak lo thu a hrila zanan mutnu chuan bi chuan a thian pa nu pui eni din munte chu angai tu zuya Paul chuan honeymoon mang anni awanga aril ru thildanga da lo tura lo ti in reilo te a an mu hil ngal an mu thil nu chuan anin chung lai te chu alo pheta zuai mai Paul alam po lo ri in zinga sanghaman tum ani awangin ain siam hal sok mase ina chu san nu chuan khua alo la thim vekti a theta afona han en chu zingdar thumle minute somli panga chia alo la ni a alam chu chhe in aset ma ari ni anga in alut le a ruma avalu chuan bi chu amuta haulo in chung mun dang te chu zong kwalin chauka kongka chu aloin khar phui lo ti awamo pon lama chokin bi chu azong kwal ngal ram lama chuan mi tu emo kal phei zoi mu in bi ani ringin a zui wata Paul chu athil mu chuan a thong kher mai bi chu saruakin ram hnuaya chuan alo oma Paul chuan in lama hroilet watin chutia alo om ngot dan chu azota bi chuan atho a thu le a that to thu chuan alo chang ve bok achunga engthil thalo ma a thlen lo thu shilin polero chu makti na in a khat thung atuga chuan bi chuan ei tur te lo siamin a chet dane ro ni dang a phalo hle a chang thop siam lai te chu lo ti utin bi om dana wang chuan Paul chu angai a tha thei to lo bi chuan a that thu le achunga thil thalo engma a thlen lo thu lo soi le in Polero chuan doctor pan mai adu thu alo soya mase bi chuan doctor pan chu alo du lem lo Poland coffee in tuma nowa a han thli chuak chu tui ringot alo in chuanga bi om dan le chetvel dan awang chuan a hlau thong tak zet chun lama luya kal le in Paul chuan utrok te amana fiam thu te a han tho po chuan bi om dan chu ni dang ang lo hle ti a hre thei reilo te a bi chu tuya azuang thata thut mai bi hian tui vot angai na lo ti hria in tui chu a vo ema wangin Paul chuan makati le zuala in lama an let nu chuan Paul chuan adin munte azot le a bi chuan an chuna lama a chau deuh thu le a that vele mai tur thu in alo chang Paul chuan bi malpuya duklo om ngot mai chu mu in a chan azota
bi chuan amal duk chu rang taka lo hlia in thosi se na mai mai ani thu alo shil bi amuthil han chuan zanlama awa huna huna chuan awakal le a chu huna chuan bi mut kor wa mu in awa khoi chu thil tui nang mak tak mai alo oma Paul chuan mi pahnih ke hniak mu in angaya thalo tak zet in lama chuan let le in ruma chuan bi chu ama in aloin bemol molti awa mu Paul chuan bi chu chik takin a en chun zom zela ama a chuan thil dik lo lian tak a om ngei ni in a hriani zanan mutna po chuan bi chuan Paul chu alo dang zel maya dar thalanga tongdan azir ang che khan alo tong chuakin Paul nena chuan aluana thu alo shila Paul ngai thalo chuan bi chu abo zana athil tonte chu rin hlel mel zetin alo zot non le bi chuan atho a maya ni thu le thil dang thleng engma a om lo thu in alo chang le a ma se Paul chuan athu soite chu aring thei to lo thil engemaw tak a thleng nge ni in a ringa achan chu bi hi a hriat tira tangin ala thoat ngai lo wangani Paul chuan bi nena chuan amutna korfual chu haturati in bi chuan suk tura ada thu in alo chang thung bi omdana wang chuan Paul chuan midang dai a chen puini nge in a hria a zanlai thleng po chuan Paul chu alamu hil ve theilo bi chu arukin a tho chuak le ta reilo te a lo let le in Paul chuan khoya nge akal alo zot wat bi chuan tuin tura akal thu lo shilin Paul chuan a tuin na no om na chu azota ma se bi chuan a chang lem lo ani amut le nu chuan an tuk vera tang chuan eng alo lut le a Paul pon eng chu lo mu in asilaya chu ngal wat pon lama chok ngalin ram lama chuan mi tu emoding awa mu le a ma se chu thil chu reilo te a abo zui ngal Paul chuan chu thil chu zui ngalin engma awa mu lem lo athil mu ti thainan silai chu ka pin bi po in chung varanda chuan alo chuak wata Paul chu in chunga lut vatin tukver le kongka zong te chu akal thasau sawa bi nena chuan mi tu emo pon lama anom thule a zui tur thu a hril bok bi chuan a mu sual mai ni a angai thule chulai muna chuan mi tu ma an kal ngai lo thu alo soi vele a Paul chuan thin rim zetin ram hnuaya abo zan khan midangan om ve emti azot non le a bi chuan a chan na ngai bokin tuma anom ve lo thu in alo chang le Paul chuan amut korfual chu lo la chuakin khami zan khan a thian pa uil nen anom dun ni a arin thu alo soi chuak Paul chuan kha zana thil then dan chungchanga khan engwangin nge thudik a hril lo ti zotin bi chuan a thoat thu le eng thil thlengma a hriat lo thu in alo chang non le thinrim zetin anin hau chun zom zela Paul chuan ven hima du wang maya ni thu lo soin bi ero chuan diklo taka apu thu le an honeymoon boruak zong po ati chet vek thu alo soi ve bok chumi zan chuan room than ve a mu in Paul chu hlo thon na in akhata atuk zinga chuan bi in ama chanchin alo ziak mol lai chu awa mu a aming akum zat le apasal ming te po alo ziak ani Paul chuan eng thil nge azi mol ti vazotin bi chuan a thil je lai chu khupin eng thil wakma ani lo thu alo soya anin kar chu a thalo tela bi in abiak pon Paul chuan a chang thadu tolo Paul chuan amal pui duk chungchang chu zot le in bi chuan adam to thu in alo chang mase Paul chuan bi mal pui duk chuan zual lam apan zelti a muthung chun lama chuan longa chuang le in Paul chuan chu muna chuan thil dik lo tak ain phum ru ni a hriata wang chuan ho mai a rota mase bi chuan chu mun chu nuama ti thu le ho ala du lo thu alo soi vele anin ko lai chuan Paul chuan bi taksa tanga thisen lo chuak chu a khoi fu pal ta lo mai in lama an let nu chuan Paul chuan doctor pan arot le a mase bi chuan a period thisen mai ani thu lo soin Paul ero chuan a period ala hun lo ti a hriat chian thu alo soi ve bok an boina in tan na chu uilani ringin Paul chu restaurant lampanin akala uila mu ma chuan uil nu pui eni chu localin
eni po bi dan ang che in alo ve ti amu eni chuan will chu abi ruk thule ani po film khur tur le biru ve turin alo ti Paul chuan will lukhum thisen kai nuang mai chu tuya achara anin chunga chuan lutin light te ahan on chu aphele ta zuaya in chung bung ro te chu dapngalin eni chanchin injiana a muchuak CCTV footage eni chuan thingkara thil eng zuai azui lai chu a mufua Paul chuan bi kor fuala thil tui nang ang che chu eni chanchin injiana lekha pheka chuan a mu vele a chui na chu san lai chuan hlimthla chuan a chevel te chu alo thlir reng mai anin lama alet nu chuan bi diary chu a chiara bi chuan eni ji ang che chu alo ziak veti a sheta Paul chuan eni nen an chunga eng thil nge thlengti azota engwanga zanlaya thawa ram noi lam pan thin nge an ni ti te zotin bi chuan ven hima du thu in alo chang Paul chuan will thil ti anga in motor cha bi chu azong hal bi po bathroom a inkal nanin Polan bathroom kongka ti chia avalut chu bi chuan toilet ti faina brush in akap borvel alo hola Paul ti ngai na shelo chuan bi chu khuma phur betin thil thlen dan chu azot non le bi chuan ako chunga thilawa kwal le ti she in Paul chu la chuak turin atia Paul chuan bi kap chu zenin pangang ang tak rap omzet mai chu aphor chuak ta ni chumi nu chuan bi chuan athil ton te chu asoi chuak ta a rama saruaka a omzan khan light eng tak angmu thule chulai huna va thlen chuan hlimthla ang mai lo om chu mu in pangang ang tak manga apong sual thu asoi bok bi chuan anu puila ni reng si in ani na chu zoi muang in laksak ani thu te asoi le a Polan thudik a shet nu chuan kar cha bi chu azong le a ma se bi chuan chu mun chu chuasan thei ani lo thu le chu muna an la om chu an ta na a that jok thu alo soi nu chuan anin nei video en puya alo soma chuti lai chuan light eng tak chuan anin chu alo chhun le ta bi chuan Paul hena chuan chung thil ti tu te laka tanga bi ruk wat angai thu soyin bi chuan Paul lua chuan na takin avo a Paula alo har chule nu chuan longa phur be alo ni a bi chuan an ma ni ve reng tu te laka tanga chan hi ma tum thu soyin Paul chu tuya anem liama apasal tuya apai nu chuan bi chu an chen na ina kir le in anin nei video te a ena avun le apian mang te chu alo dang lam tran ta reilo te a thil eng tak main anin chu lo chhun le in a thian pa uil nu pui eni nen eng lam pan chuan an kalta a